May ni som sang ni som ni pali zirtop ni ani a bazar thlir tu te chibai ule nimin khan Israel le Hamas palai te chu Egypt kho pui kairo in biak na an nei na tangin an ho ve ve a heti lai hian Hamas official te chuan Israel in Gaza chimlam Rafah kho puya be Israel thu le hei hi in ka hai nei tuma malak na nei mek ti boi tumna ni thu an sai Hamas tu puang tu Ezat al-Riq chuan Rafah border crossing a Israel sipai omtele an malak mek na chu inrem na nei tuma malatu te malak na ti thronop tumna ni ti asoya heti lai hian Hamas te chon rem na kong zong tu te rot na anga in ka hai nei chu an du berani ti asai telbok heti lai hian Egypt a mun nei al kahera news chuan Cairo a ni ni chung in biak na nei ani nuwa Hamas le Israel ayo palai te chu an hodar to ni in nimin khan an puanga Egypt Qatar le US ten Hamas le Israel te inkara inrem na om theina na man lakna chuan ra tha chuang nge be se om thu atar langbok inka hai nei tuma in biak na nei ani mek lai hian Gaza marlama chuan nimin khan tanpuina thil sang sang chu thlona manga thak ani a tanpuina thak ani hnu loka Israel chuan bom mangina beizui nia hriat ani thunga nimina thalak sang sanga chuan mei khuna satak tarlan ania heti lai hian Gaza chimlama po bom manga beina wangin in tam taka chia most te po ti chiat zinga atela Gaza chimlama hian Israel tank le sipai engemaw zat hmu tur anom bok ani nimin ve khan British Foreign Secretary David Cameron chuan Israel in Rafah abe meka mipui te himna tura ruah manna fel fai taka omlo chuan UK chuan Rafah operation hi a thlop don lo ti asoya tuti lai chuan UK chuan US in Israel hnen a ral thuam hral ati top anga ti top ve tum lo thu a sei thum Cameron chuan US angin Israel hnen a hian ral thuam ti tham kan hral ve lova Israel hnen a ral thuam kan hral hi an ral thuam nei za pakhat ai poina tlem jok ani ati heti lai hian Cyprus atangin Gaza mi pui te tan puina tur chu nimin khan US in Gaza bul tuipuya bungro chek khol na siam lama phurani thu Cyprus Foreign Minister chuan asoya US Empire a hian tanpuina phur thlen alani lova Cyprus atanga nimin zinga tanpuina phur chua hi ahmasaberani a Cyprus hian kumin Mars thla khan Gaza tanpuina phur na nan tuipui kong te chuan honga heti lai hian US chuan April thatop lam khan Gaza bul hnai tuipuya bungroda na tura do zol platform Pyre siama hei hi omzui reng tur nilo tun hnai mamo laya man tura siam leilo temporary pyre ania asiam na ni US chuan dollar makta doi zathum som ni vela sengani nilai ni khan US President Joe Biden chuan Israel in Rafah khopuya be ni chuan US chuan Israel hena ral thuama leitir chu ti topri ani tur thu apuanga hei hi Hamas abeina US in Israel khakna chiang ber alania hetia soima hian US chuan Israel hena bompek tur long manga an phurlu tur chu alo thul to ani CNN in an komna Biden chuan Rafah an run ani chuan an ral thuam man tur kan pelawang ati ani Biden athu soinu hian Israel ambassador to UN Gilad Erdan chuan US President in Israel hnen ral thuam pek ti to patum thu asoi hi poya ti thu asoya indo tran tiratanga alaka kan lom te lul nen hetiang thu President in han soi tamai hi pom harsa kan ti a alung chiat thak hle ani ati Biden chuan Israel in Gaza civil mi te tha na na an bom pek te amang chu thil dikani theilo ti in Israel rama bom phurlu an chol thu asoya chuti lai chuan Biden chuan Israel chu an kalsan lo ti soin Israel ram himna chu kan ngai poimo ania Israel hi kan kalsan ti na ni lo Gaza mi puite thina thlen tu in dona an man tu ral thuam pek konga kan in sum mai chawani ati Israel hian Rafah hi sipai nol pui mangarun lovin mun poimo bik chau thunun tumin ma an la border crossing chu an thu hnuaya da in an khar mek ani Israel sipai IDF te chuan nimin khan Rafah kho chaklama operation an neya Hamas sipai som thu man that ti an soya heti lai hian WHO chuan Gaza chimlama hian damdoina hna tho nan tuyal thei ni thum dai chia an nei to thu an puang ani
World Health Organization ho tu Tedros Adhanom Ghebreyesus chuan nilai ni atangkhan tuial thei phurlu thei ani to lo ti sain warehouse le damdo ina nunna chan him tumin ma kan la zela mase Gaza hian tranpuina lu bel zel lo chuan nunna chan na hi kan thok chhun zom thei lo thuai don ani ati heti lai hian German Foreign Minister Annalena Baerbock chuan mipui makta duai khat chuang te hi an boral ngot thiang lo hum himan ngaya tranpuinan mamo hle ani an mamo tranpuinan mu thuai theinan Rafah le Kerem Shalom border crossing te hi hon thuai angai atia Australian Foreign Affairs Minister Penny Wong point Australia chuan Israel in Rafah khopui sipai hmanga arun hi kan du lova kan dawani ti hi ka sainon ani leisi paite beina wanga Palestinian nu naute torna thleng mek le thleng zel tur hi arab thak lutu ati ve bok Qatar point Israel in Rafah khopui bom hmanga beile leisi pai hmanga arun chu an dem thu an soya Indonesia Ministry of Foreign Affairs point Israel sipaiten Rafah border crossing an thunun le Rafah khopuyan bei chu nataka an dem thu an soi boka Russia ram Deputy Foreign Minister Mikhail Bogdanov point Rafah khopuya thil thleng mek chu chiat narap thlakani ti in na soi ve bok United Nations Relief and Works Agency UNRWA chuan Israel in Rafah khopuya ru na tanga darkar somli le pariat chungin mipui singa velan tlan chia ti an soya heng mipui zinga tamzok hi Khan Yunis panin an tlan chia Al Maswasi le Der Al Bala lampan atlan chian om ni in an soi bok UNRWA Senior Deputy Director Scott Anderson chuan mipui da chu an tlan chiat na lama pianga zuin UN chuan an thei angin tranpuinan pechun zom zel don ti asoi African Union AU Chairman Musa Faki Mahamar chuan Israel in Rafah crossing thunun du khopa indona kalpuita chu andem thu asoya helaya mipuite din hunti chiat vek tuma malak na mitam tak thina thlen tu ani ti in khovel ram sang sang te chu Gaza indona zual zel tur ti top tura mala turin na ngen ani heti la hian Israel chuan Kerem Saloma duty an sipai pali lai missile hmanga beina wanga akhar hnuwa Kerem Salom border crossing chu Gaza tranpuina phurlu ani theina na hong le to a nilai ni tangkhan Egypt ramatangin motor lian mangin eitur tuile damdoi phurte chu Kerem Salom crossing atang hian Gaza phurlu le ani to ni in soyani heti lai vek hian Iran po Israel laka alo in ro sa ve mek boka Israel in an ramta na hlau oma malak zel chuan Iran chu nuclear ral thuam siam lo thei lovin an om mayang ti in Supreme Leader Advisor chuan na soi Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei Advisor Kamal Karazi chuan nuclear bomb siam tumna kan nei lova mase kan ram hi tluk chiat mai hlau oma om chuan kan thu thlung ti danglam mai lo chu du thlan tur kan nei don lo ani atia Israel in kan nuclear munte a be ni chuan kan malak dan kan tha kang atiani Iran hian nuclear bomb siam tuma ma an la lo thu sain an nuclear program chu in dona lam hoyani lo ti an sai thina hetianga Kharazi an tongkam manei ta hian hunrei takram dangin Iran hi nuclear ral thuam siaman rin hlel na chu aron kai chuak thar le ani kumsang ni chho tan tir lama khan Supreme Leader Khamenei chuan nuclear ral thuam siam chu Islam sa kho betu te ta na khap thila alo puang to a mase kumsang ni som ni pakhat po khan khati la Iran Intelligence Minister chuan kho thlangram te norna wangin Iran chuan nuclear ral thuam amamo mai thei ti alo soi to ani Iran hian uranium enrichment hi za som ruk thleng an ti to a ral thuam asiam turin enrichment hi za som ko thleng ti angaya tuna Iran nuclear man ro nei te hi ral thuam asiam tlak khopati chak nita se Iran hian nuclear bomb pahnih vel chu asiam thei don ni in International Atomic Energy Agency IAEA chuan an soi ani Iran le Israel inkara buaina chu chiang takin ba zara po kan rontar lang to a tunma la thleng ngai lo drone le missile hmanga insai na te po heng ram pahnih te inkara hian a thleng ani kha Indona lam kalsanin Japan ram lama i hanjin chholok te ang
Japan rama chuan nau piang an tlem zela Japan rama in ruak lua tu om lo apung zel an ti nimin lama news agency ten an talan danin tuna hian Japan rama hian lua tu tur om lo in ruak makta duai kwa zeta oma heng in ruak te hi no kha vek ni ta se tuna new year khopuya mihring zong zong khu an leng vek ni in an soi CNN in talan dan chuan Japan rama in ruak te hi Japan ho chuan Akiya an tia Akiya chu thingtlanga in lua tu om to lo wanga chemek soina nia ma se tuna chuan he thumal hi thingtlanga rausan in soina mai ni to lova khopui lian Tokyo le Kyoto wa te po in ruak apung zelani anti Kanda University of International Studies Chiba a lecturer Jeffrey Hall chuan Japan rama mihring an kiam zel ti chiang taka tilang tu chu Akiya pun bel zel hi ani atia hei hi in sak bel zel awanga buaina ni lova in sak sa lua tu tur mihring an kiam zel wanga buaina ni ati Japan Ministry of Internal Affairs and Communications chuan an rama chen na in tura sakza som palizet chu tuna hian lua tu om lovina ruak mek ni in an soi heng in ruak Akiya te hi lua tlak lo khopa chia ani vek lova then khat chu mi hausa te in anin puyanga an man lo engemaw changa hun engemaw chen chen nana an man te nia mun then khada chuan in ruak anei tu hriat lo te anei tu ten ramdang le mun dangan pem san tak te a om bokani Japan ram social media lama tunlai lar tak chu heng in ruak ramdang min an chei that dan ania chuti lai chuan hol chuan Japan rama hian Japanese ni lotan in lei mai me har sa hle ti sain Japan tong ziak le chiar thiam lotan chuan in lei tur le chei thatura dan chi hrang hrang hi hriat thiam sen chi ani lova chuba ka heng in te hi ato em ani ati kum tam tak chung chu Japan rama hian kum tin nau piang an tlem tial to a kum sang ni le som ni pani khan Elon Musk chuan nau piang an pung ani lo chuan hun rei lo te a Japan ram le Japan nam chu boral mai turan ni ti in na lo soi to a Japan rama hian mithi ai nau piang an tam thuai lo chuan Japan hi a boral thuai dona Japan a boral chuan khovel tan chan na na satak ani dona ni ati ani kum tin nau piang an tlem zela ni kum po khan kum masa ai nau piang hi za som nga pakhat zetin an tlema kum sang ni le som ni pani aya ni kumanau piang tlem na hi nuai sari chuang ani a kum riat chung chu Japan rama hian a kum masa ai nau piang an tlem zon to ani bazari lo thira wangin kan lome